The Lost Franklin Expedition tih hi a ni. Britain ram mi Arctic hmuna exploration an kalna hlawhtling lo tak a ni a. Hei hi kum 1845 ah Captain Sir John Franklin hovin an kal a, England ram atanga lawng pahnih HMS Erebus leh HMS Terror te an chhuak a ni. An mission chu Northwest Northwest Passage hmun la kal lohna kal leh Arctic hmuna magnetic data khawnkhawm a ni a. Chumi data hmang chuan navigation, lawng kalna kawng hriatna, tha zawk neih theih a ni ang ngem tih zirchian an tum a ni. Mahse an expedition chu a hlawhchham ta a, lawng pahnih te leh an crew zawng zawng mi 29 vel chu Victoria Strait hmunah King William Island hnaiah vurin a man tang tlat a, vur khal tak avangin lawng te chu kal thei lovin an tang ta a ni. Kum khat aia rei hma vura an tan hnuah April 1948 khan Erebus leh Terror chu an kalsan ta a. Chutih lai chuan mi 24 vel John Franklin telin an thi tawh a ni. A la dam te chu Franklin hnuaia hruaitu pahnih Francis Crozier leh Erebus Captain James Fitzjames hovin an hruai a. Anni chu Canada ram lam panin an kal chhuak leh a. Mahse an bo ta vek a ni. Mi tam tak chuan an thi tawh niin an ngai a ni. Enge i ngaih ve dan le?